thlirtute January ni 23 2026 zirtawpni chibai leh vek ule. Awle hei tunah hian HPC Vice Chairman Lunglei North Constituency mla Pu V Malsawmtluanga'n Aizawl chu Lunglei Road ATL Road kha a hmun a rawn enfiah dawn a ni. Ani hi hna tha duh mi a ni a, kawng chhia neih kan hlau hle mai a, a vil ngun em em a ni helai kawng hi. Tunah hian zpm Block 1 leh Block 2 leh Southern Headquarter a kan hruaitu ten helai hmunah Mausen bulah lo buang mek a ni. Aw Pu Hnuna, an hi Pu Kesang Hnuna. Lunglei North Block 2 a kan President ni lai a ni. Tichuan Pu Hmuna introduction min han pek. Aw, Pu Hmuna. Pu Hmuna. Sub Head, Southern Headquarter Secretary a ni. Aw. Chuan Tlangval Ngur Sangliana, Eno kan ti mai a, Block 2 a kan Secretary a ni e. Aw. Chuan Pu Zaua hi Block 1 a kan Treasurer ni lai a ni. Aw. Chuan Pu Muanpuia ani hi Mausen Unit President a ni. Chuan Pu Simalsawma ani hi Block 2 kan Treasurer. Hei hi Pazoa Block 1 a kan Vice President a ni. Ani hi Tlawngah a awm a. Aw ani Paneia a nia Southern Headquarter a kan Adviser. Aw chuan Pu Valpuia ani pawh hi Southern Headquarter Adviser tho Organiser aw Organiser a ni chuan Pu Pu Luaia Pu Ruaia aw Block a kan hruaitu tho a nia ani hi chuan Unit ah a ni bawk aw Block ah kan Adviser a ni Pu Sawma hi Chhipphir lama kan Block two a kan Vice President a ni chuan Pu Siama hi Block 2 a kan advisor Bualpui a awm a ni. Chuan Pu Faka hi Mualthuam a awm a nia, Mualthuam VC Vice President a nia, chu bakah Block ah hian kan advisor in a awm bawk a ni. Chuan Pu Hriata hi Block 2 a kan Vice President elect a ni. E lo bawm hle mai. Chuan enge tih hmaih kan la nei em? Hlima. Aw Hlima hi khawnge a awm tak. Helai hi. Aw khu khu chhiptir a kan block a kan executive a ni. Aw e lo awm hle mai tichuan hei pu hnun. Hlima. Puia. Puia. Aw Puia. Kan member tho a ni. Aw hei hmalakna te a hmuna han kal chiah chuanin lo la nasa tawh hle mai a engtik a zawh theih te nge inrin deuh. Kumin kumin chhung hian aw tun thal chhung hian zawh hman chu an tum a nih hi Eh ropui dawn hle mai a kan MLA te hian an vei khawp a aw hei vawi tam tak a hmunah pawh kal a vawiini ah pawh hian a rawn kal leh dawn a an hnathawh te enin an khawl te an hmanrua te enin vawiini ah hian rawn kal dawn hei block hruaitu te leh Southern Headquarter a hruaitu ten kan lo nghak mek a ni. Aw, tunah kan hriat dan hian mithar lawm luh kha nei mek em? Aw, mithar lawm luh hi Southern Headquarter ah. Aw, tunah hian nei mek a. Aw. Chuan chawhnu lam hian Phaileng South ah hian mnf VC kan lawm lut dawn bawk a. Aw. Chuan tlaiah ruai ropui tak kan hreh dawn a. Tichuan Phaileng ah hian zpm VC hlang kan solid dawn ta a ni. E ropui hle mai a, tichuan helaia in lo nghah chhan ber hi khilai khawl vel khi mi vawiinah. Aw an hmanrua te leh heng an lung hman te a tha em tih te an khawl te a tiang vel kha en a duh a kan pu hian. A vei em avangin hei hi helai kawng hi chhiat mai a chhe leh mai lo tura theih tawp a tha a hmalak hi an tum a chuvang chuan vawinia hian en a duh deuh a ni. A ropui hle mai rul ngan pa ang zara ang siam tir kha tum tihna a ni maw? Tha dawn khawp mai hei hmasawnna kawng hrang hrang a takin kan han hmu chho kha a ni a helam kawng zawh thin tan chuanin Lawmawm dawn hle mai. Aw tihian lo thlir zel ila kan mla zahawm tak mai U V Malsawmtluanga pawh rawn thleng mai turah kan ngai a. U Hmuaka rawn tel thei va lawmawm ve. Hei Pu Liana. rawn thleng thla bawk a helai hi pua te a rawn thleng bawk a ni umm tikhan a hmun hma aw en turin kan chho dawn a ni. An dawr a tha em an khawl tha em tih te kha hei vawiin ni ah kan M L A zawm tak mai H P C vice chairman ni bawk Pu V Malsawmtluanga'n en dik dawn a ni. Mi kan sawi tak ang khan. Na tha duh mi a nia bial chhung vei em em mai a lawmawm khawp mai thin a ni. Hemi atang hi chuanin ni chhun dan a dik lo a fiah thei tha lo tlat voice hi chu hran pawhin kan la dah leh mai ang a mah duh leh. Tunah hian an khawl dahna hmun kan pan dawn a ni. Hei tunah hian Mausen bazar thleng chho va helaiah khianin U_M_S_T bial chhungah hianin changel herna khawl horti department atangin hi hmun hma an han lai kha a ni a ropui dawn khawp mai changel fiber chutin siam chhuahna tur chu a hruiah changel khan han her anga hrui tangkai taka a chhuak dawn a ni. Hetiang ang hmasawnna kawl an eng chho zel hi lunglei nawt mipui te bialtu M L A zawm tak chungah an lawm em em a ni mahni han la mup mup a tichuan pu hnun a nih leh engtik a zawh theih tura beisei nge a ni ang. Hei tunah hian vawiin hian lai tan chauh a maw? Aw Engtik nge zawh thal theih chhung chiah ten an zawh hman a beisei awm em? Zawh hman mai awm tak. Aw. Mawi V C P hi awm lo a maw? Party ho te pawh an awm a. Changel fiber changel herna hlui atana siamna Mizoram a thil la awm ngai miah lo a vawi khatna tur helaiah lunglei nawt bial an awm dawn a ni a ropui khawp mai aw hmun hman han lai tan kha a nia kan M L A in. En nghal dawn a ni chho ve hle mai a changel put chho va ngaih mai hmel ve pu siam. Tha dawn hle mai hei rem ve vawh dawn hle mai a. Nan han la tum kha nia ka pu fit eng zat a lei tura ruahman nge hemi a zau zawng a hi a hmun hma te hi. Eh football field puitling tiat zet chu ti dawn ni maw hei ropui hle mai. Aw kan chho mai la hei nia kan hun te a tlai zual hmain hei vawiin nia chair la tu hi ka zei vak dawn lo tawng kam ka thiam vak dawn lo a amaherawhchu eh han sawi ta ila he sawrkharah hian. Beisei nasa tak leh hun kal tawh te ka thlirin sawrkhar berh tlak hi ka hmu lo va, mahse he sawrkhar hi berh tlak a ni tih hi keimah chuan kan ram ka chhutin ka hmu a, chutah chuan ka nghet tlat mai a leh kan hruaitute tha tak tak te avang hian a lawmawm ka ti a, vawiin niah hian chutiang chuan. Hei vawiin nia hun hmang thei a kan awm te hi a ropui ka ti a kan u leh nau rawn kal zawng zawng te vawiin niah hianin zavaiin chibai kan buk cheu a ni. Chuan nia hun kan hmang zung zung mai ang a, tunah hian a hmasain hun serh hmang turin upa Chalbuanga kan lo sawm ang e. Rawn khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung 13 tlangkhat atang hian kan chhiar ang e. Mitin an chunga roreltute thu thuin awm rawh se. Pathian thu lovin tumah roreltu an awm si lo. Roreltu a awmte hi Pathian ruat an ni. Chuvangin tu pawh roreltu hnial chu Pathian ruat dodal an ni a, a dodaltute chuan anmahni chungah rorelna an hmu ang. Roreltute chu thil tha titu tan chuan hlauhawm an ni lo va, thil tha lo titu tan erawh chuan hlauhawm an ni tih thleng kha a ni mai sela. Pu Chairman, leh kan mla zawm tak leh hei kan Southern Headquarter a kan Vice President hoin kan GS te engemaw zat helaiah kan awm a, a lawmawm hle mai kan block huam chhungah hian hetiang anga min rawn tawiawm tih hi kan lawm tak tak a, kan President hi hei rawn thleng tep bawk a kan Southern Headquarter President. Ani pawh ngai pawimawhin a rawn kal mek a, a rawn thleng mai turah ngai la tha nge. Tichuan hei vawiinniah hianin boruak hlimawm tak kan hmang dawn a, lawm luhna kan nei dawn a, nakinah kan mla zawm takin lawm luhna programme la rawn nei turah ngai la. Tichuanin helai Phailengah hian VC kan solid tawh dawn a, a lawm nan kut in beng teh u phawt ina aw a lawmawm e. Tiang chuan hei Mizoram sorkar kan hria a, sorkar hmasa te hi a sawi loh theih lo a, sorkar hmasa te khanin engtin nge kan khua theuh hian min lo enkawl tih te pawh hi kan chhut ngai em ka hre lo a, keini hi hei kum hnih kan pel hlek a. Kum hnih pelh hlekah hian kan hotute, kan mla te, kan minister te hnathawh hi YouTube ah te ah social media hrang hrangah kan hmuh chuai chuaiin ka ring. Sawi vek pawh ka tum lo a, amaherawhchu a tlangpui rawn sawi zawr zawr ka tum a ni. Aw kan president zawm tak te an rawn thleng vek a, helaiah hian inthutna aw. Chibai kan pek nan kut beng aw. Aw helai hian. Aw kan sawi chhun zum anga nia hei kan mla kan hria a naupang te hian Mizoram nghawr nghing dawt dawt hianin a thusawi kan hria em kan hria in ka ring tunah pawh youtube ah kan khel luih luih a CM special package chungchangah te kan khel luih luih a ni amaherawhchu kha kha kei tha khan lo ti khawp a a thusawi kha. Rum deuh hlek a kan sawi te pawh hi a hun ve tawh ding ka hria. Party kal tawhah khan ACDP te NLUP te kha keini party a enrollment lo tan kha chuan dawn enah kan en ngai lo. Keini chuan a hmasa kha party sawi loin mnf pa pawh kan pe a, Congress pa pawh kan pe a, zpm pa pawh kan pe. Kan vengah ngei ngei pawh sawn zpm tuman an la lo, Congress leh mnf an la vek. Mahse, kan party hotute, kan hruaitute tuman an sawi sel lo. Helai khuah hian enge ka hre lo va, chiang deuhin khatiang vel kha kan ni a. Sorkar hmasa tih theih lo kha ti hian kan ti chho, an ti chho pawp pawp a kan hotute hian. A, sawhthing lah ni se zpm ta leh zpm ta lo kha kan sawi lo reng reng a, kei pawh society ah hruaitu ka ni nikumah khan. A chu hel hel kha mnf leh Congress zuk nia mawle. Tikhan buh hmasa kan tum a tiang kha kan kan lo ti a. Mahse nangni chu mnf in nia nakinah kan ti chuang lo. Huap zo takin tiang khan kan bei thin a ni. Tiang chuan kan mla hi hei a kum pawh la naupang a, keini ai pawn a nau a. Amaherawh chu a rilru hi puitling ka tia ka indawr nasa a. Ka rin ai hian a puitling daih a, eh khaw hrang hrang hei a bial chhungah hian ka zawt ka zawt thin a kan party hruaitute pawh development hi mnf kum nga an sorkar chhung ai khan khaw tinah hian a lut tam tawh a ni. Heng te hi vawrh darhna chang hi kan hre thin lo keini chuan heng kan up bet a sawi loh chuanin Tikhan kan up bet tlat zel. Chuvang chuan kan social media te hian tan kan lak hi a ngai khawpin ka hria kan unit hruaitute pawh. He khaw tinah hian link road la nei lo. Mnf hun laia theih tawp a hlawhtlang hruaitu VC te leh party hruaitute pawn an nawr thin. A an tih theih lo a kha kan mla chuan tunah hian khaw tin mai hi min laihsak deuh vek a ni. Phailengah hian ka hriat danah chuan Eh, a la lai lo awm chhun in ni ka hria. Amaherawh chu in kawng hlui lei min leh eng emaw kha a clear sak vek chuan ka hria. A clear tiraw? A clear vek a ni. Ka tih kha khaw dangah pawh hian eh, hei ka pu, kan lo neihna lam ania kawng a ping sia, chuvang chuanin min tih sak teh an ti. Eh, kan lo ti dawn e, tiang kan ti ang a ti thei zel a ni. Chuvang chuanin kan mla hi fak tlak niin ka hria. Eh a fak awm ka ti a, chin chu mai bakah a member tute pawh hian eh kan dawr tawp tawp a, hei block hruaitu kan nia kan hriat lem loh pawh hian development hi eng emaw zat hi mimal ang zawng pawhin a kal a ni. Nakinah Pathian zara kan dam ang a, February thla tir te chuan kan tihchhuah hman ka ring a, khawtin hi kan development hmuh kan bial chhung Lunglei North bial chhung ami hi rawn lak vek a. Khatiang kha bu siam hial tham pawh hi kan nei a ni. Chu chu kan la rawn ti dawn a, nghe ngeiin eh kan lo hriat lem loh ah lo ni maw lo ni maw kan tih kan tih ka ring. Chuvang chuan eh helaia party kan lawm luh tur te pawh hi rinawm takin ah theihtawpin helai party kan hotute kan lo tawiawm ang a, tin kan sawi leh duh chu pakhatah chuan helai party chhunga mite pawh hian Kan lawm lua te kan insik mai tur lo, khaw tin pawh hi kan hriat atangin ka hria. Tunah hian kang hmun atang te ka hriat chhuah loh chuan Chhipphir, Bualpui leh Haulawng Mausen chu kal loin ka hria. Khang vel kha kan kalin ka hria a, kan lo hriat atan ka duh chu rawn lut tur duh an awm a nih chuanin Kan lo in eng emaw tur a ni lo reng reng tih hi kan hriat a thain ka hria a. Tute pawh ni sela he zpm policy rawn vuan thei leh kan mla te thawhpui thei tur hi chu tute pawh kan leng vek a ni. Chuvang chuan eh a eng emaw zawng a lo ti lovin tha taka kan lo welcome zel hi a pawimawh khawp in ka hria a, chu chu kan sawi leh a. Chuan. Kan sawi leh duh pakhat chu hei Mizoram nachin ka sawi ang khan social media chuan a nasa a mahse thingtlang hi kan hre vak lo sawi chhuah loh chuan Universal Health Care Scheme kan tih te hi an that an that zia hi tun hma chuan mnf hunah te Congress hunah te chuan an ti ve mahse pawisa pek chawp a ngai kan pek loh chu kan kan ti thei lo. Chuan min bat sak a. Kum hnih kum thum min bat sak a, mi rethei tan chuan a buaithlak lutuk a ni. Tunah chuan Serkawn damdawiin ah pawh khawn lut ula, Serkawn damdawiin khu a to kan tia kan lut ngam lo, thingtlang pa chu kan lut ngam lo a ni. Mahse tunah chuan lut ula, pawisa ngai lo, khawiah mah ngai lo tih khan a fel nghal a ni mai. Chuvang chuan Health Care Scheme te hi kan hotute hian an chhawp tha em em a, heng te pawh hi kan sawi zau te pawh hi ngaiin ka hria. Hei ni 12 thla khat tih ruk chinah khanin eh Vaibel chi 12 leh point 52 hi damlo tan hian lo pe daih tawh mai a ni kan hotute hian. Tin aw damlo kha Sing ruk sang ruk 500 95 khang kha kha mite awm man kha an lo pe vek tawh mai a ni. Chuvang chuanin hemi a ringawt pawh hian thingtlang pa a rethei te te tan chuan kawl a eng tak tak a ni. Chu mai bakah hei eh Phailengah phei chuan sawhthing in hralh nasa in ka hria. Puaidi hi a hotu pa nih ka han zawt thin a, engzat nge in hralh in khawtual ah ka ti thin a. Puaidi nuai engzat nge ni kha? Tunah khan lut kha. Nuai 80 chuang lut a luh hi in la hre lo ang, ka ring lo, upa tak tak te pawh khan. Tun kumah hian hei kan hotute an han ti leh a, February ni hnih atang an la leh tan dawn a, a ai tam in thar ka ring. Nuai za chuang fe a rawn lut leh ang. Hei bak a tha hi awm dawn emi le? Chuang ina. Chuvang chuanin tuna la rawn in pe lo mnf a la awm ve mek te, Congress a la awm mek te pawh hi kan harh chu a hun a ni. Sawhthing hralh kan duh ve tho. Zoram siam tha tura theih tawp a ke pen kan Minister te kan mla te hi kan thawhpui ve hi a ngai a ni. Tin, Mizoram hi hei ziak leh chhiar thiamah pawh India ramah pakhat a hmasa berah kan han nia. Heng te hi a ropui tak tak a nia. Education lamah pawh hi kan sang a ni. Tin, Umm corruption lamah hian hei CMS India study report ah chuanin Niti Aayog ah khan India ramah eirukna laka fihlim ber pahnihna kan nei. Mnf hun lai te khan kan hria em? An eiruk nasat dan kha Congress ah te khan. Tunah chuan India ramah eirukna eirukna fihlim ber pahnihna kan ni tawh. Tunah hian kan sorkar hi kum nga sorkar ta ila eiruk hi a bawk ring kan hotute eiruk an eirukna tur hi tuman an hre lo sawi tur an hre lo reng reng. Chuvang chuanin eh Mizoram siam that tak tak hian tum niin ka hria keipawh hian ka rilru tak tak hian ka lo chhut thin a. Eh tiang tluka Zoram tana mi tha mla leh Minister te sim te kan nei dawn mun le tih hi eh ka rilru a awm ve thin a ni. Eng hei Niti Aayog tho hian Mizoram chu Drinzer Capital ah mi han puang a. Heng te pawh hi ropui deuh a nia, eng engah mah hian min la puang ngai lo. Mahse tihian kan hotuten eh Sawhthing min an chin tir a, a Congress pa pawn a ching a, a ching uar uar an nia mnf pa te pawh khan tiang hianin India ramah kan lang ta larh a ni. Tin power bill te pawh hi heng te pawh hi kan hotute an lo pek te pawh hi tam tak chuan kan en liam mai mai a, social media chuan kan hre mai thei mahse a tak tak heti han puan chhuah hi a awm lo lutuk a, chuvang chuan han sawi ve hrim hrim ka duh a heng te pawh hi power bill hi cheng nuaih sangriat za sawmruah pakua. Kha a hmasa sorkar hmasa te lo bat a kha kan hotu te an rul vek a ni. Hemi ringawt pawh hi a turu tiru. Sorkar hmasa te bat chu a tikhan lo kal mai mai rawh se. Keini chuan development dang hi khawi ang ti lam a ni lo. Mizoram engtiang kan siam that ang, ba electric bill ba te hi engtiang kan ti ang tih kha kan hotu te hian an ngaihtuah a tikhan an pe pup pup a ni. Chuan hei Airtel road kan hria a. Heng te pawh ni kumah te pawh kan buai em em a, helai kan bial chhung a ni a nghe nghe in kan bialtu mla hi thahnem a ngai khawp a, a that loh hi a hlau a, a kal pahin a check reng a en reng a, vawinia pawh a ho in an khawl te leh an hmanrua te kan rawn en a, helai pawh tlem in kan rawn tlai phah hlek a, kha kha helai mite pawn min lo hriat thiam pawh a tha khawp mai. Tin, a tawpa kan sawi leh duh chu nia, hei unit inthlan hi kan nei dawn a, kan hotuten niminah min ko khawm a, sub headquarter hruaituten kan zuk sawi a, kan zuk ngaithla a an thusawi te. Unit kan inthlawng dawn a, helai phai lengah pawh hian eng emaw buaina lo nei lo hram ula ka duh khawp mai block president ka nih naiin. A chhan chu tunah hian kan unit hruaitute pawh kan awmin ka ring a, a hruaitu a ni reng thei lo hruaitu hi kei pawh hi ka tlak hun awm dawn. Ka lo tlak palh avanga eng emaw palh hi a awm palh hi a hlauhawm a, hei hi a tha lo a, party in kan tuar thei. Inthlan hi party tih hian kan zo lo deuh vek thin. Chuvang chuan helaia kan hruaitute hi chu patling tak tak, fel tak tak in ni a. Eh hei hi lo vawng nung ula eh tha takin inthlanna pawh nei hram ila tih kha ka duh a, nakinah keini pawh kan rawn kal anga inthlan te pawh kan rawn buaipui anga chutah pawh chuan eh helai a inti bung bung lovin tih dan te pawh rawn zawn te pawh kan duh hial a ni. Chuvang chuan kan rilru a lo awm sela a hruaitu kan nih leh a hruaitu kan nih loh hian awmzia a nei vak dawn lo zpm ah chuan. Kan hotuten a thawk rim rim a thawk peih peih tih hi a dik em em a, chuvang chuan kei pawh sawhti hi hmun nikum atang theih tawpin ka bei, tin huan pawh ka bei theih tawpin a tai taimak hi a pawimawh ka ti a, kan taimak phawt chuan unit president nih kher pawh lo ngai lem lo. Amaherawhchu party ah hian kan theih tawpin ṭan kan lak zui zel pawh a ṭha a, kan mla hi 2028 inthlangah hian tun aṭanga theih tawp kan chhuah a, kan tihtlin leh ngei ngei hi ngai a, Zoram pumah hian zpm hi a la sawrkar dawn, a tla pawl kan ni palh ang tih hi a hlauh avangin ih helai kan unit hruaitute pawh theih tawp lo chhuh ula. Tih kha a tawp phar nan kan sawi a ni. Awle, Chairman leh kan Southern Headquarter a ka thawhpui leh te leh kan mla te leh a zuitu te tilai khawtlang Phaileng khawtlang te Southern Headquarter hmingin chibai ka buk chauh a, thusawi pawh ka lo inring vak lo va, mahse. Ah a lang lang kan sawi mai a niang chu ah kan mla hi kan han tawiawm mai turah ka lo inngai deuh ringawt a chuvang chuan kan eh tlai pawh kan rawn tlai deuh hlek a an rual khan kan rawn kal hman lo se tlai thil tih kawi hlek kha kan han nei a kan naute kan han tlawh kawi a. Chuan nia hei a lawmawm hle mai a, tunlai chu ah Pathianin kan party mal min sawm a, tukin zingah chawhma lamin khutah Thangpui VC Congress VC kha an rawn inlet a, tah chuan umm. Lawm luhna te kan han nei a, ah a lawmawm hle mai a, vawiin hi zpm tan hian ni pawimawh leh chhinchhiah tak tak mai leh eh Pathian malsawmna ni angah te pawh a chhal thei ang chu heti laiah ah. Heti laiah pawh hei VC thar kan han nei dawn a, kan lo awm tak zet a VC nen member bawk a tichuan tihian kan ti thin a ih kan pu khanin zpm hi chu chhungkua ang kan ni a, a thar leh a hlui hi kan awm lo va tlem a lo tho hma deuh te kan awm a, amaherawhchu chaw kan han ei a, a tho hma deuh ten. Ih rawng an lo bawl a zing tih te an lo chawi a hmanlai chuan tichuanin ih a hnuah chawi dawn a rawn tho te an awm a ni chhuah hnuah te an rawn tho a thenkhat chu amaherawh chu a tho hma te rawn bawl a kha kan faiin puar takin ih thei bik awm miah lo kan ei thin a chutiang chu zpm kan ni a. Chuvang chuan a hmasa leh hnuhnung te lo inthiam lo hram hram turin tha taka thawk ho dial dial turin keini hian ka inchah duh a, tin hei lai hi chuan in fel hle in ka hria a, khaw thenkhatah hian kan tawk leh zeuh thin a, tlemin mi thar lo kal tur han ngainat loh deuh tlema tawng deuh bel bel thawm te kan hre leh zeuh thin a, hei hi a pawi tak ta zet a. 28 ah chuan tun aia nasa a hnehna kan chan ngei theihna turin theihpatawp kan chhuah tan hi ka duh tak zet a. Chuvang chuan vawinia inthil tih hi ropui ka ti a, khawtlang he khua hi hei ka kal ve tawm a erawh chu vawi hnih ka kal tawhin ka hria a, amaherawhchu kan vanduai deuh nge ni vawi khat kan kal kha kan VC te leh englo te kha an lo feh information pek nachang kan lo hre lo va, kan lo tihsual deuh vek a. Tichuan mumal mang lo deuh vekin kan haw leh ringawt a, vawiin erawh chu hei ropui takin rilru lum chhiain kan rawn kal thei a, a lo awm tak zet a ni. Tichuan hei social media ah te kan hmu thin a, kan hre vek a, tunah ih mnf hi han phur viau thin mahsela a tak tak ramah chuan han chhung chiang chiah pawh ni ila mnf hian phurna tur vak in nei lo a ni. An tlinna bial kan tih hemi Phunchawng veng kan tih te pawh Rangva mual kan tih min an sawi a, nuih tet tet na hmun pawisa nena tal duh tana tal theihna hmunah khan an ti tal a, an chak a ni mai a. Chutiang bawkin Dampa ah pawh khatiang khan pawisak nei mang lovin Enge ni kohhran duh loh dan deuhin pawisa kha a leng hle a, Silchuri ah phei chuan pawisa nena inleihna kha a nasa a ni tih te pawh kan hria a. Chutiang bawkin Lawngtlai lamah pawh sawrkharna la bik lo mahse enge ni a la tam ber an nihna lai khan han phur viau a, phur viau na tur awm lo. Lawngtlai te phei che chu nuihzat thlak khawp chuan an politics chu a ching ri a. Chuvang chuanin ih hna tak tak awmna ah len kan la deng lo va, ih hei kan hma lawkah Aizawl ah Municipal kan inthlang dawn a, hengah te hian kan boruak chu a hriat mai dawn a, tin ih hei enge ni ih social media hian en ila mahni ah Pu Lalzirliana chuan thu an sawi a, ah an han troll nasa em em khawp a. Chutiang chuanin mi hianin mnf hi chu dawt party te an ti bawlh bawlh a, i sawi leh tur pawh dawt bawk te an tia tikhanin lem ang dera te an tih khum a tih chutiang vel chu ih an dinhmun a ni a, marawh chu dawt pawh ni se an hruaitute an hruaitute hian an hote Kal pen tur vel nan hian dawt hi pawisa lo reng reng a, an sawi pawp pawp zel a. Ih a hma a mi tha tak mi thina kan hriat te pawh hi eng nge kan va awm hi chuan an zia hi an la a, dawt sawi hi hreh mang reng reng lo mai nia mawle. A mak khawp mai lunglei a kan thawhpui thenkhat te pawh mnf ah an va rih chuan tun hma te pawh khan tuna ka sawi ang chuan an lo awm thin a. Hetah lui chu a hnar a fim chuan a mawng lam pawh a fim mai ni tih ang deuh khanin a hnar hi a nu em a, chuvang chuanin fim taka han lut thin pawh ni sengin an nu leh ve mai thin a, a hnar a fim loh vang a ni a. Mizoram thanga tena a vision ringawt mai leh ngaihruatna ringawt mai a party han kaihruai hi chu tun ang social media chak tawh hun hun eh hun thar ti mai ang kan mobile phone avang ten social media ah leh engkim mai a lang tlang vek tawh na hmunah hi chuan an tal tak tak thei tawh lo ang tih hi kei chu ka ring tlat a chuvang chuan inthlan leh hunah pawh engti chen nge eh kan sawrkhar ang tih hi kei chu ka rin dan phei hi chuanin a ni lo berah hian term thum hi ka ring tawp mai a eng nge chhan kan tih chuan. Kan mla te leh kan ih minister te kan chief minister te ka ei ru lovang tih intiam ngam thain ram an kaihruai a chuvang chuanin hei hei kan HPC vice chairman pawh ah ih hian development a khawih nasat zia hi kan hriatpui a ih tichuanin party ah te pawh hna te ah hei hi party lam te pawh hian lo buaipui ve teh u a rawn tih chinah te hian a rawn hreh phei thin a keinin uluk takin a hna kha tha tur a ni zpm hna chu tha tur a ni tiin eh hmuh tlak a thain kan ti tur a ni. kan tia ah ani hian min chah ngun bawk a theihpa tawpin fimkhur takin hna kan thawk a sawisel tur hi a awm lo viau reng a ni amah chu ah eng emaw tia ka han kheuh han kheuh takah chuan ih entir nan cement te pawh a char hun chhung tura hi a ni lo berah tha khat te a lo nia chumi hmaa thenkhat ina mi tih hming chhiat tum hrim hrim a an lo tih te hi a awm ve a khang te kha chu a awm ve zeuh zeuh mai thei a chu pawh chu a awm angin ka hre lo chuvang chuan hetiang anga hna an thawh a kan M L A te leh kan minister ten an thawh chhoh na na hi chuan mipuiah hianin thup bo pawh tum ila a thup bo thei dawn lo reng reng. Chuvang chuan ih nakina inthlan leh hunah pawh hnih riat kan inthlang anga a lehpek zelah pawh Z P M hian ro hi a rel rei hi ka ring a chuvang chuan ah midang pawhin ram rorelna ah a ro min rawn rel pui a development uak leh Mizoram tana hna thawk tura vawinia heti laiah mi duhawm tak tak tena Eh, min han zawm leh hi ka lawm tak zet a ni. Ka ti chin kha ka sawi thei ni mai se, ka lawm e. Aw, Pu Chairman leh kan bialtu mla leh Southern Headquarter a kan hruaitute leh Lailawm ruh programme hmang tura rawn kal zawng zawng te South Phaileng Village Council aiawh leh Unit aiawhin chibai kan buk cheu a. Nia, thusawi mi ka ni lo a. Tin ka ti vat vat anga umm sawi tur kha ka lo in ral ring bik lo a thusawi turah khan ka in ngai lo va nia hei kan bialtu M L A hi umm a dawh thei ka tia keimah chungah pawh hian hmahniah pawh khan zuk ti tau a a office ah hei kan office a ni lo a H P C hi chu kan office chu khitah Ramzo tlangah tah hlir khian ka tia. Mahse dawhthei takin ani hian min ti zel a, a chungah pawh lawmthu ka sawi a. Nia, hei Village Council hmasa, term hmasa khan ih Vice in ka awm tawh a, Village Council ah Vice in. Ih chulai chuan Z P M khan kan han inthlan tan, kan han inthlan khan Z P M pahnih kan tling a, sawrkharna kha kan la a. Amaherawh chu ka thian pa khan. Aa mnf lamah hian i ti mai ang hmiang a ti a, amaherawh chu umm nia hmeichhia kha congress atangin a tling bawk a, umm heti lamah hian i kal mai ang u hmiang an tia bialtu mla khan min dawr ngun bawk a, amaherawh chu kei chuan e he kalphung thar rawn eng tura hi kei chuan ka thlir a ni, kut hnathawktute tana kawl eng tur hi ka thlir a, aa mnf hi an tha lo ka ti lo va. Chuvang chuan a induhna lam hu chu min hawisan mai rawh u tiin kan thlah a, nia an ni pawn tikhan mnf VC khan han siam ta keimah in ka opposition a nih chu term khat kha maw tichuan nia kan tih duh lohna kha kan bialtu mla hi mla turin ka duh a ni kan ram leh he bial enkawl tur hian ka duh a ni chuvang chuan. Ka zui ang tih kha ka thutlukna a ni. Khatih laia bialtu a mile Pu Doctor Vanlal Tanpuia khan hnathawk hnathawh tur te pawh khan hnathawk a hnathawh tur mi pek a lut tur te pawh khan mi sawm ve a ni. Mahse ka re thei. Amaherawh chu cheng khat pawh ka tel sak lo ang che. Kan pu ina ram a enkawl tur leh he bial leh he khawtlang min enkawl hun tur hi ka thlir a ni. A, i tha lo ka ti lo ve, ka zui thei rih lo che min hrethiam rawh kan tia ka tia tiang kan inthlah liam ta kha a ni a. Chairman hi kaihruaitu kan unit President leh Southern Headquarters President, Vice President leh kan Consultant te leh kan G S chhuanawm tak tak leh Secretary leh Block Unit helai Phaileng South mai lo. Hmun hrang hrang a rawn kal leh helai phaileng mipui khawtlang nu leh pa kan VC te kan media lam te in zavaiin kum thar chibai tha mi kan han buk hmasa cheu a ni. Kan block president khan a sawi tawh a, vawiini hi ni chhinchhiah tlak tak tur a ni a, ni lawmawm, ni hlimawm tak Z P M tan chuan ni hlu tak a ni tih te kha kan han sawi nawn leh duh a ni. Lawlek pawh ni se khawngaihin Pu Jordan hmangaih zual a, kha rawn chhuak che. Ani hi mnf VC member tuna VC treasurer chawlh lai mek tu a ni aw. Awle, hei Pathianin zpm min hruai zel a, Pu Lalduama kaihhruai sorkar chuan a thil tum te Pathianin a hriatpui a, kum hnih chhungin hmasawnna chhiar sen loh sawi sen loh khawtlangah Mizoram lung leh vang kan hmu ni. Chutichuan helai Southern Headquarters ah pawh Pu C. Lalhmingliana President kaihhruaina hnuaiah OB te party workers tha tak tak te kan nei a. Chutiang zelin Block helai Lunglei North ah te pawh a nia unit level thlengin chung Pathian khawngaihna kan chan chu a hlu hle a. Vawiin hian Pathian chungah leh Vawiini kan thlen theihna tura tha leh zung thawh a sengtu zawng zawng te lawmthu Bialbiam leh ka nihna angin kan han sawi nawn ve leh a ni. Hei vawiini-ah chutiang anga kan thlawh hma te min rawn vahpui a, ram leh hnam tana he Lunglei North Mizoramah he Phaileng South ah ngei pawha Pathian ram a lo thlen theihna tura kan tha min ti chak turin vawinia mnf VC member ni lai Pu Jordan Hmangaihzuala te leh a chhung member pali an za vaiin a ni. Kan nei thei hi a lawmawm hle a ni. Pathian leh mipui tana rawngbâwl turin Pu Jordan Hmangaihzuala te chhung hi lawm takin zpm aiawhin ka lawm lut a ni. Tichuan, kan block hruaitute leh kan Southern Headquarters hruaitu thei ang ang khan chibaiin an buk ang u. Awle tikhan mipui te chu thut thei a, a lawmawm e. Pu Jordan Hmangaihzuala te hian engmah beisei leh phut an rawn nei hran lo va, chutih rual erawh chuan Nichin kha kan ngaithla tawh a, Lunglei North ah hian Local Council leh VC 22 Aw tuna kan lawm luh a kan puang nawn leh lawk ang a, Pu Vanlalsanga te chhungkua member hnih an tel bawk a ni. An awm aih zawk khawngaih in an ding teh se aw. Ni e, a lawmawm e. Umm. Tiang chuan khaw tinah hian kum kum hnih Pathian in a min hruaina zarah kut hnathawktute lam kan hawi a kan policy in chumi kawngah chuan link road kan mamawh hle a. Helai Phaileng South tih loh hi chuan khaw tinah link road link road clear bakah Ah lo mina khang clear ngai te kan clear bakah khan kan mamawh hi kan lai chhuak deuh hman a ni. A then erawh chu tunah kan lai mek a, a meter tlem te la zawh loh te a ni a. Khaw thenkhatah phei chuan hmun hnih, hmun thum, hmun liah te kan lai hman a ni. Tinchuan helaiah Phaileng South ah pawh hian Link Road kan mamawh hle a ni tih te ka lo hria a. Vaibing mual leh lamchhuang thum vawinia Pu Zawr, Dana te chhungkua leh mithar kan nei vang hian an nih an phut vang ni miah lovin lawm thusawi nan kan lai dawn a ni tih kha kan han puang a ni. Tiang chuan kan hriat angin helai South Phaileng ah pawh hian development hrang hrang kan lo hmu tawh a, vawiin hian kan han sawi nawn ve leh duh hrim hrim a kan hriat angin Kohhran te chuan inkhawmpui te Jubilee te kan nei thin a. Chungah chuan a hran pahin fund awm lem lo mahse bialtu mla ka nihna angin pa chan hi ka chang tur a ni ka ti a. Chutiang chuan UPC Kohhran Golden Jubilee ah te tam tham tak lo mahse cheng si nga lai te kan lo inpe tawh a. Chutiangin helai South Phaileng khua Golden Jubilee lawm nan cheng nuai thum lai kan inpe tawh bawk a. Tin, kan hriat ang helai Pu Saibuanga te kawtthla chhunna tur te PCC nuai sarih chuang te kan lo hmang tawh a. Tin, chu chang a ni lova MHEP ina inhlawhna ni bawk kan mamawh em em biakin panna kawng te nuai thumin kan lo khawih tawh bawk a. Tin, middle school leh primary school in computer kan mamawh hle a, khaw dang pawhin a kan la dawn zen zen loh kha a ni a, chutiang chuan helai hmunah kan lo inpe tawh kha a ni a. Tin, chutiang zelin JJM atangin fencing tui pump fencing te a lo ngai a, chutiang chuan nuai thum man te kha kan lo thawk tawh kha a ni a. A ropui ka tih lai bera chu unit te inhlawhna ringawt atan hmang lo va. Khawtlang inhlawhna atan kan han hmang te kha a ropui hlein ka hria a, vawinia hian South Phaileng kan hruaitute leh a bik takin mipuite chungah pawh lawmthu kan han sawi nawn a ni. Tin, chutiang zelin helamah hna thial panna mat kai kan mamawh em em a, tunah hian sorkar hmasa ina thui tak lo kal tawh mah se a hlawhtlinna chang tur chuan sorkar thain kan um zui a ngai a, chumi kawngah chuan hna thial lampang South Tuipui bialtu mla Pu JJ nen theih tawp kan han chhuah a, hei tunah hna kan tan tawh kha a ni a, lei dawhna tur nuai sang chuang kan hmu a, bul kan tan tawh kha a ni. Chutih rual erawh chuan eng emaw kan kha lei dawh laia kal kai te kha a lo ngai lo thei lo va, mat kai kawng tliana te pawh kan rawn ti tawh kha a ni a, tin chu chang a ni lo va. Nichina kan ngaihthlak tawh ang khan buh phurh hunah te kan mamawh em em buh kawng tliar ngai te kha kan hotu ten khawtlang hruaitu ten in rawn sawi ang ang kha tlan chhe loin theih tawp kan rawn chhuah a nih kha. Tin ching khan kan ngaithla tawh a, ka sawi nawn leh duh chu South Phaileng ringawt ah hian sawhthingah tun tum a tum khatna ah khan Nuai 85 chuang a ni. Nuai 85 kan chhinchhiah danah chuan ni a, chu chu a lut a ni. Chu chu sorkar hmalakna a ni a, ropui a hlu hle in ka hria. Sawhthing man ringawtah hian helai block 2 area hian khaw 30 13 te ah hian kan hriat angin nuai 191 Sing sarih sang sarih leh cheng 50 kan la lut a ni. Tun anga taima tak kan thawk a nih chuan tun kan sorkar kum thum lo la awm turah hian nuai sang engzah nge a lut ang? Chu chu vawinia sawhthing man la tutena lawmthu kan sawi rual a, ka thinlunga lang lian bera chu kan leader kan chief minister ni bawk Pu Lalduaman DRH dah a thei a ni a tih thin. Sorkar kan hrawn tawh ten party dang ten a theih loh an lo tih thin a chu a lo theih zia vawinia hian kan hmu ta a, ropui hlein ka hria a, a bik takin he kan programme kal tlang hian kan chief minister zawm tak leh duhawm tak Pu Lalduama chungah pawh Lunglei North aiawh pawn lawmthu tui kan han sawi bawk a ni. Tin dawt leh kan han sawi luh chu hruaitu kan inthlang dawn a, chuta bialtu mla thinlung dik tak hi kan inhriat kan hriat a tul a ni. Hei ka sawi fo thin a, hruaitu kan nih chuan kan member ten min nawr a, a hruaitu chak lo min tih chang te pawh awm thei a ni. Chumi kawngah chuan hruaitu chak lo nih duh lovin mla ah te a kawng hrang hrang kan mamawh te kan nawr ve leh thin a ni. Hemi kawngah hian mla ah kan hruaitu ten in hmu chak tawk lo tih te pawh a awm thin a ni. Amaherawhchu chu ka thinlung tak takah chuan Hun leh tha senga office a min rawn hmuh khu a hlu em em a, kei pawn ka ngai cheu ka thlahlel cheu a ni. Chutih rual erawh chuan in application form a te in thil dilna te WhatsApp a in rawn thawn mai kha ka tan chuan a inang reng a ni, ka ngaih pawimawh dan kha a inchen reng a ni tih te vawiin hian ka sawi nawn leh duh a. Chutiang chiah chuan hruaitu kan ni emaw, hruaitu mawhphurhna kan chelh emaw. A chelh tawh te kan ni emaw? Paul-ah chuan hruaitu awm a ngai a, min kan hnung an zui chang a awm a, mi hnung kan zui chang a awm te a ngai a ni. Chumi kawngah chuan bialtu mla ka nihna ka thinlungah hruaitu in ni emaw ni lo maw? A danglam chuang hauh lo a ni. Amaherawhchu hruaitu kan nih chuan mla te nen erawh chuan meeting fo erawh chu ngai thin a ni. Khami kawngah khan kan senior te pawh hruaitu kan lo ni tawh lo nih pawn ka thinlungah chuan in pawimawhna ka thlir dan cheu ka hmuh dan leh ka dah pawimawhna danglam lo ni tih te ih kan han sawi duh bawk a ni. Tin a dawt leh ah chuan unit hruaitu kan ni a, block ah te pawh hruaitu kan ni a, kan mawhphurhna kan hriat tawk loh hi awmin ka hre tlat a ni. Mla te a thil sawi chhuak thei, hna sawi chhuak thei, sum sawi chhuak thei nia kha hruaitu chak nihna a ni hauh lo a ni tih hi vawinia hian member ten kan hriat nawn leh ngai a ni. Kha kha chu hruaitu kan nia a ken tel pakhat ve mai chauh a ni. Chuta pawimawh em em a chu kan sorkar hian eng policy nge a nei a, eng policy nge kalpui tih te kan ngaihven a tul a ni. Tin chung policy ah chuan Party dang member te aiin kan hlawhtling zawk em? A chhawrtu kan ni zawk em tih te kha hruaitute chuan kan ngaih pawimawh tul em em a ni. Tin chu chang a ni lova member kan kaihhruaina hnuaiah hian an him em, an hlim em tih te chutiang zel chuan member dangte tan midangte tana rawn luhna tur atan hruaitu tha huap zo hruaitu kan ni em tih te kha kan mawhphurhna a ni tel a ni tih hi Vawinia hian kan han sawi nawn leh duh bawk a ni. Ka sawi lo thei lo va, kan block president khan a rawn sawi nual a, tam tak chu ka sawi tawh lo vang a, sawi ang sawi leh sawi hnu social media hrang hrang kan hmu a, Mizoram sorkarin a hmalakna Pu Lalduama kaihhruai sorkarin a hmalakna chu sawi nawn a ngai lo a ni. Chutih rual erawh chuan Lunglei North erawh helaiah a bialtu ka nihna angin an thlir thuak thuak ila. Ka ni chin khan kan block hruaitute Southern Headquarters lama kan hruaitute nen chutiang chuan khulaiah ATL Road kawng siam lai mek te kan rawn thlir chho a ni a. Company lama an sawi dan leh an tum dan chuan March thla chhung hian zawh hman te an duh a ni. Chutih rual erawh chuan An ni lam pawh khan ngenna te an lo thlen ve a, traffic ti mai te an kawng siam laia lirthei tlan reng chung hi chuan hna sawt lo ni te pawh an lo ti ve a. Steel road a hi Lunglei mipui tan chang a ni lo va, chhim tan a ni a, tin Mizoram mipui chhim lama kaltu kawng zawhtute tan pawh a ni vek a ni. Hei hi zpm sorkar ina kan policy, kan commitment a kha a ni a. Ka sawi fo thin angin kan Chief Minister zawm tak Pu Lalduaman Chief Minister thutthleng a thut ruala a hmalakna pakhat a ni a. Chungah pawh lawmthu kan han sawi duh a, tin Southern Headquarters OB meeting in a chang turin file um zui ngaite um zui turin Lunglei West bialtu mla zawm tak Pu Ti Lalhlimpuia an ruat a, ani pawn theih tawp a chhuah a, a hna a chanvo a hneh hle a ni. Ani chungah pawh hian lawmthu helai bialtu ka nih nan kan han sawi duh a ni. Kan hriat angin mla kan inthlan hian kan inthlan khan ti teh ang. ATL road kawng chhia hi kan bial chhung ka bial chhung chin zawng te ni mai si a. Chutah chuan public ah pawh he ATL road hi i siam tha thei em tiin min lo zawt tawh thin kha nih kha. Theihtawp kan chhuah ang tiin ka chhang a. Vawinia taka hmuh tur awm a hi a ropui hle a, kan hotute leh mipuite kan tan tlanna a ni. Chutih rual erawh chuan kawng tha tak nei tur chuan monitoring lamah thahnem kan ngaih a ngai a, kan ta ni tih kha hre reng chungin i ngaihven tlang u tih kan han sawi duh tak a ni. Khan Mausen-ah thu ka sawi a, khatih lai phei chuan politics ah A tics lai an tih zawng phei chu a tunah pawh ka hria ka tihna ni lovin kan ar phu thim dai kan hre lo em em a ni. Amaherawh chu mau sen potential ka hmu a, ka thlir a. Pathian leh mipui zarah ka lo mla nih chuan mau senah hian industry tha tak mai heng mau sen mai ni lo a khaw chhe vel pawhin an chhawr theih tur din ka tum ang tiin chutiang chuan Ka lo intiam ve a ni, keimah phak tawkin. Amaherawh chu a vanduaiah kan han tang a Sani 18 ah. Tichuan tunah Sani 23 inthlanah Pathian leh mipui zara inzara vannei ah ka lo tang ta a. Tiang chuan Horticulture Department ten theihtawp kan han chhuah a, a hran pa sum kha mipuala dah tur kha a awm lo. A kawng laih ngai te kan han lai a, tin vawinia pawh kan rawn tlawh chho va, a building sak ngai te rei lo te ah sak a ni ang a. Chutiang chuan Mizorama awm chhun leh hmasa ber tur chang e leh balhla atanga fiber siam chhuahna industry kan din dawn a, chutiang chuan sum ruahman fel a ni tawh a, Electric Department in a hmun hma a ban sawn ngai ten an sawn ang a, tunah hian rei lo te ah kumin chhung hian Pathian remtih chuan Mizorama awm chhun leh hmasa ber industry kha kan din dawn a ni. Tichuan Haulawng lam han thlir leh ila, sawi dawn chuan sawi tur tam tak a awm a, a langsar zualpui han sawi ta ila, Lunglei District hian Solar Village pakhat thlan ve theihna kan nei a ni. Chu chu Central atangin Pathian khawngaihna zarah theihtawp kan han chhuah a. Hau lawng ah kan dah thei dawn ta a ni. Chu chu ruahman fel a ni tawh a, chu solar kal tlang chuan a thlawnin electric chhi thei ten an chhi dawn a ni. Tin chu chang a ni lova, hun rei tawh tak atangin Sub Division PWD Hau lawng hi lo sual tawh a ni a, khawtlang ang pawn an lo sual a, amaherawh chu a tak ram hmuh tur awm lo a ni. Tiang chuan mla kan han nih rualin theihtawp kan han chhuah a, vawinia chuan Function tawhin hawn mai theihin Sub Division te chiang chuan kan nei a ni. A bak neuh neuh kha chu sawi lo ila sawi tur a tam a, chutiang chuan Mualthuam lamah pawh kawng hrang hrang kan mamawh a bik takin Buhsang Ling Road kha mla public meeting ah khan i intiam thei em in ti a, tiang chuan Pathian rinchhanin kan intiam kha a ni a. Vawinia chuan kum khat Lek chhungin Pathian zara kan lai tlang a, chu ling road kal tlang chuan kut hnathawktu ten mahni kha ka zawt a, nuai 12 chuang kum khatah an la lut tawh a ni. Chutiang chuan kawng hrang hrangin sawhthing piah lamah a nih chu kawng hrang hrangin hma kan sawn a, tin chu chang a ni lova khaw extension na tur te tunah kan lai fel vek tawh a, plan te kan siam tawh a. Tin, chumi piah lamah field kan an mamawh em em a, sorkar hmasa in theih tawp a chhuah a, a puitlin ta lo va. Tunah hian field puitling nei turin ih kan lai zo leh tep tawh a ni tih te kha ih kan han sawi duh bawk a. Tin, hei ramlai tuiah kan hriat angin ah Bualsen dil an ti a, chu chu ih tourism ah hip deuh tu tur kha a ni tourist hip deuh tu tur kha a ni tourism lama hmasawnna tur lian tak a ni assembly session a ka din hmasak ber khan ka lo au pui a kan minister changtu te leh kan chief minister pawn a lo ngai pawimawh em em a tunah hian kan hmu ang tih chu ka la sawi thei lo na a ruahmanna na bar hnuaiah nuai zali chuang dah mek a nia ling road te laih tur a ni tih te ih kan han sawi duh bawk a tin. A khua zawng zawng sawi dawn chuan sawi vek sen a ni lovang a, Block 2 area nihna angin a tlang lawn kan sawi lo thei lovang a. Chhip phir lamah char char zawl Ling Road kan mamawh em em a, chu chu theih angin hma kan la a. Pathian remtih chuan Agriculture Department te nen tunah hian ruahmanna kal a, hengte pawh hi sum kan hmu ve thei turah kan inngai a, Department lam pawn a survey a, an teh fel tawh a ni tih lai te kan han sawi duh bawk a ni. Chutiang chuan Lunglei North-a hi danglamna tak kan nei a, kan hriat angin Engineering College hi Lunglei North bialah a awm a, tin Southern Headquarters OB meeting ah pawh a bialtu ka nihna Ai mahin mla hemi kawnga a hlawhtlin theihna tura um zuitu tur atan min ruat kha a ni a. Tiang chuan vawinia chuan post create a ni tawh a, a kawng siam ngaite sum dah niin kut thlak mek a ni a. Session thar a tan tura ruahman a ni tih te pawh Lunglei mipui tan, chhim tan, Zoram tan a nih rualin helai Lunglei North area kan bial chhung a nihna angin kan han sawi nawn ve leh duh hrim a. Tin, chu chang a ni lova a Lunglei ang pawhin a Thla la pianga kan ṭah kan rumna chu tui a ni. Mi rethei tan harsa tak tan pawh khawpui a awm chuan tui leh ngai a ni. Chu chu zpm anga kan policy a ni a. Hengte pawh kan Minister ten theihtawp an chhuah, mla ten theihtawp kan chhuah a, a party ang pawn kan chhuah a, kan leader leh kan Chief Minister Pu Lalduaman. Sum kan neih hmasak ber Saski kan hman theih hmasak berah khan min dah sak nghal a. Tuna a pipe line kal zawng zawng te ah tui pump kan tih khawl heng zawng zawng hi Lunglei North area vek tho kha a ni a. Khami ni vang khan vawinia kan han sawi nawn leh duh a. Nuai sanga zanga chuang dah a ni a, tin chumi piah lamah fur lai tui khawlna tur nuai zali 70 chuangin tunah kalpui leh mek a ni a. Hna hi za a 40 vel zo tawh a ngaih a ni tih lai te pawh kha vawinia chhim lampang zpm achievement a nih rualin Lunglei North area nihna kan achievement a nih ve na kha kan han sawi tel duh bawk a ni. Chutiang zel chuan kawng hrang hrangin tunah hian development hi ruahmanna a kal mek a, amaherawhchu chu hemi kawngah hian kan han sawi tel duh chu Hetiang development ti tura hna thawk tur chuan bial kan duh ang huna workers ten kan duh ang hun in duh ang hun apiang a rawn fan erawh chu a rem lo a ni. Committee sang tam takah te Aizawl ah kan meeting a ngai a, Delhi tlangah te kan kal a ngai a chutiang chuan khang file um zui te kha a ngai a ni. Chutah chuan min lo hriat nawn sak leh tura kan duh chu Helai bialtu mla ka nihna ang pawhin kut leh kut, kut phah leh kut phah inchibai fo a inhmuh fo a. Chutianga bial a chawhlui te pawh kil ho fo ringawt ai chuan development hmanga kan inchibai tluk a, hlu awm lo a ni tih lai hi kan han sawi nawn leh duh a ni. Hei. Kan hriatthiam thin, kan hriatthiam dan politics pakhata chu bial vil leh vil lo kan inteh dan pakhat chu mithin a kal hi a ni tlat mai a ni. Amaherawh chu vawinia hian keini pawn kan duh a ni mithin a rawn kal hi. Sani 18 ah vanduai kan tang a, khatih laia mla mawhphurhna te tuna High Power Committee mawhphurhna te kan chelh hma kha chuan Ka chhut let leh pawh hian mithi ina kal loh kha eng emaw harsatna lian tak ka neih loh chuan ka nei bik lo a ni. A chhan chu tih tur dang mawhphurhna lian kan nei lo a ni. Khatiang ang chiah khan mla leh High Power Committee mawhphurhna kan chelh hnuah hian rawn kal ta ila, Vainia Lunglei North-a development hrang hrang te hi kan hmuhin ka ring lo a ni. Hemi kawngah hian a bik takin party workers te dawhthei takin Tin a mipuite pawh anianga khawhar chhungte kan chhiatni thatnia rawn lan hi kan duh ve em em a, amaherawh chu development a inchibai kha keini zpm sorkar chuan pawimawh zawk kan hriat avangin drawing kan rawn lang tam thei lova, khang kawngah pawh khan in mi ngaihdamna kan han dil leh bawk a ni. A tawp ber tak tak kan han sawi duh chu. Pathian remruata hi a ni. Kha kan Southern Headquarters President Pu Si Lalmingliana khan a sawi tawh a, a lo ber a kum 15 kan sorkar ka ring a ni a ti a. Opposition kan nih lai khan Party office ah thu ka sawi a ni. Chuta ka thusawi naah chuan. 2023 inthlanah hian zpm kan sorkar dawn a ni. Chu chu universal truth a ni tih ka puang a ni. Chutiang chiah chuan vawinia thil kan han sawi nawn leh duh chu thudik awmsa chu Pathian leh mipui zarah tun anga Pu Laldawm kaihhruai sorkarin hna kan thawk zel a nih chuan khel lovin kum 15 hi chu kan sorkar ka ring a ni. Vawinia hian in hre lo mai thei. Keini mla te hnenah hian a kin lawkah chuan mnf leh Congress atangin an rawn la lut teuh dawn. Lawmthu kan hnenah rawn sawi tam tak an awm a ni. Amaherawhchu chu kawng lehlamah kum te han vei tam deuh se kan rawn lut ang tih te. Tin, a then phei chu. Party a inenrawl rem lo te a ni. Vawinia kan hnena lawm lawm lawmthu rawn sawi tam zawk a hi chutiang chuan kan party mi leh sa piah lamah tam zawk hi chu kan party mi leh sa ni lo leh party a inhmang lo te a ni. Chu chu tuna kan policy kawng hrang hranga kan tihhlawhtlin vang hi a ni. Chutiang chiah chuan Pu Lalduhawma a ni emaw, kei pawh a ni anga, kan Minister te pawh an ni ang. Pathian roreltute chu Pathian ruat an ni tih kan ngaihthlak tawh kha. Kan tlin vang te, kan fel vang te a ni hauh lo. Pathian ruat Pu Lalduam hi a nih chung chuan dawt tinrengin puh eng ang mah se party dangte hian a CM reng dawn a ni. Chumi kawngah chuan a pawimawh erawh chu Pathian remruat mipuiten kan hriatthiam a, kan in support a, kan thawh ho mai tluka hlu hi a Pathian thu em em bawk niin ka hria a ni tih te kan han sawi duh a. Chutiang chiah chuan kei ngei pawh helai hmunah bialtu mla ka nihna angin tlin lohna tam tak ka nei a ni tih pawh ka inhria. Amar chu Pathianin hrisel te min pe a, helai bialtu mla ni tura min ruat ve chhung a nih chuan theihtawp intana chhuah erawh ka duh ve thung a ni. Chumi kawngah erawh chuan entinge kan thawh ho ang? Kan thawh ho dan tur erawh chu bialtu mla thinlung hi kan hriat tel ve tul a ni tih lai vawiin hian ka sawi duh a ni. Sorkar hmasa te hun kal tawhah te chuan bialtu mla Ngaihdan te, duhdan te, thil thlir dan te, a party policy pawh inang lo thei a ni. Vawinia kan han sawi nawn leh duh chu inbialtu mla thinlung tak taka chu kei kei ni loin nang nang tih hi a ni reng a ni. Chu chu kan mla hma pawh ka thinlung ka sawi kha a ni. Vawinia hian helai hmunah kan han share ve duh cheu chu mla kan nih hnu te, High Power Committee Vice Chairman kan nih hnuah hian, Kan entitle keimahnia ih sorkar ina lo ruahman sa hamthatna a awm ve a ni. Chu chu kan lawmman thla tina kan lak ve te tin ah khatiang neuh neuh ti teh ang. Chu chu tun kum hnih chhung hian ka tan hian cheng khat mah ka hmang lo a ni. Chu chu inbialtu thinlung a ni. Kum hnih chhung hian kha kha dah khawm ila nuai 54 a chuang a ni. Chu chu harsatna in rawn sawi a, damlo kan ngai in tih te, chutiang chuan kawng hrang hrangin ka lo luang chhuak a ni. Chu chu vawinia ka sawi lan duah chu hruaitu kan nih chuan bialtu mla rilru eng nge ni tih lai kha a ni. Tiang chuan vawinia hna te pawh rawn kal ang. A thenin an thawk ang, a thawk ve lo kan nih vanga lo vui mai lovin mahni zawnah chuan awm inti vek kan ni kawng engkimah. Chu chu mihring nih phung kha a ni mai a. Khami nih vang khan ka sual ta viau e tihna pawh a ni chuang hauh lovang. Amaherawhchu kan han sawi duh chu kan hun thlen hun te pawh a la awm ve ang. Amaherawhchu vawinia kan han sawi nawn leh duh ber chu Kei kei ni loin nang nang tih lai hi ni. Chu inbialtu mla pawh chutiang chuan ka duh chuan ka account a rawn lut a ni. Keima entitle ka ham that ve na ni. Mahse midang tan ka luang ral a ni. Ka tlin reng lo mai thei amarawh chu chutiang thinlung pu chu ka ni a. Chumi ni vang chuan kan hruaitute pawh kan rorelna kawngah te, kan thil tih kawng engkimah hna sem ngai te pawh la awm ang. Chungah chuan kha thinlung kha Lo hriain min lo put sak ve reng turin ih kan han chah nawn leh cheu ni. A tawp tak tak kan han sawi duh chu chingkhang kan ngaithla tawh a sawhthing chungchang kha vawinia hian hruaitu fel tak tak kan awm a, chutih rual chuan kan policy ah hian Kan hlawhtling a nih chuan sum tam tak kan la lut thei a ni tih laia la vawng tawk lo te, tin health care scheme kan neih ah lo la hre chiang tawk lo te, lo la zawm ve tawk lo te pawh kan awm a ni. Heng a hi a bik takin kan hruaitu te kan han chah nawn leh duh chu policy ti hlawhtlingtu lo ni theuh turin duhsakna sang ber kan han hlanin kan han chah bawk cheu a ni. Aw leng pawh ni se kha ka sawi theih tawk ni se. Zavai chungah lawmthu ka sawi e.